Rawtuai rawtuai bai a nih hi soda leh soda leh tel a bai chuan hmarcha kan thlak bawk ta maw va han tui dawn set set em bamboo shoot bamboo shoot bamboo shoot bamboo shoot. Umm behlawi hnah bawkbawn capsicum ratuai run hmui leh hmarcha tai bai pawlh ta maw tui set set dawn nia. Umm tunah hianin engtinge kan tih ang the collection of different types of vegetables kan tia chu chu umm chu chu chilli te brinjal te potato te. And tomato and then cauliflower and then lastly ail Kerala Kerala and lastly ail what is enge kan tel le full full gobi um ani deuh nuai mai ni chuan chuan a tui dawn hle a ka sawi kim em aw ka sawi kim loh lai te dawm em sa chi hrang hrang rawn khawm an ni a. A tui dawn tih hi a chiang a ni maw? Ka chiang a ni. Min ti reng reng suh u. Pune leh ka thiam in bai ka siam a nih hi aw. Umm mai an ka bai a, bawrhsaibe leh bawkbawn leh runhmui leh hmarcha leh capsicum ka thlak a va han tui dawn khep khep em. Pune lehkha thiamin mai an a pai. Tui lutuk mai tumthang par leh lengser leh tih vel pawlh nuai maw an tui dawn khep khep em. Ladies finger te bawkbawn hmarchapui. Rutuai leh bawkbawn leh satin rem hnah leh pardi rep kan bai ta sat sat ta ni maw tui dawn heavy hmarcha thak sek nen. Umm vawiin chu hei parbawr hnah leh changkha leh bawkbawn leh capsicum leh hmarcha leh alu a han tui dawn khep khep em ang ka thil bai hi. Saum kan ti lang e baiah hian saum. Tui heavy. Tunah hianin maw mai an kan bai ta hei rawtuai te chuan hei hi eng nge tih kha lengser te chuan hmarcha bawkbawn leh ah bean bean leh hetah hianin hei tumthang par rep. Tum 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 thang par rep kha kan telh bawk ta a ni maw tui dawn lutuk ta a nih chu ti hian hei hi mai an bai a nih hi a tui dawn a ni tawp mai a ni tui dawn. Berul bawkbawn capsicum. Changkha hmarcha alu kan bai pawlh a a van tui dawn tak. Umm methi bawkbawn capsicum leh enge kha cabbage chilli a va han tui dawn khep khep em. Tui leh khep khep.